January ni somni pariat kumsang ni somni pani khan video pakhat chu Chinese hovin TikTok anga anman chin dowina chuan arun virala alan dan chuan meche pakhat yang chu buk te ya in pakhata hian chena thlun be nia khowot chu tor harati mel hleya aum na buk te chu alum lo ti po alang chiang hle boka khowotin a metna hle ti po a sha thei bokani phei khokabun lawa asam la chu a thur bum boka a mai po a bal hle boka a ngonga chuan thir shui chin chuan in thlunga chin kalnani om tak tala po chu a ngong chena chuan a om boka chu mai ba ka a ha chu a balvek niin alanga chhuata choi tur an pek niom tak chu a tui nai lo hleya khowot lutuk chuan a tui ril te chu a ti khalvek te po a mu the ani vodati mel hle kan ti to kha yang chuan thomno po ain bel mu mal lo boka khowot lutuk kara in sin lum tur puan nei lo chu thu shan ni se thomno tak ngial po a hamu mal lawa video aron viral tak chiam awang chuan dowina blogger mi pa pakhat chuan yangi video hi alo mu fuwa hepa hian mi har sa te puin video te upload china mi chan pui ngai te a chan pui china dowina video viral ve ka chuan yangi pasal po alanga video a chuan anu puile a fa te chungchang soin fa pariat an nei thu te soya yangi pasal chuan anu pui yang chu mangai le do taka enkolanga chuan ain chal veng loya he hian a pasal hi miswal anga wangai bur tur nge niya anu pui chu alo duat ve rengem ni ti po sha shan ati har sa ve hleya video a alandana chuan papakhat upato takin thingtlang khwa rethei takin anupui rirulama chiang lo le anfate pariat lai mai harsataka engkul chhaudan vel chu tarlan antuma angbera mase yangi din mun enero chuan china thlun emem angai lai te khowot noya athom no thelep takin belle aile intur an chhop sakte chuan ngai chu adi thazan lawani yangi pasal hian anu kum upato tak a chen pui boka anfa te hi kumni changa kumsomni pathumin karan ni hloma dowina chuan yangi pasal hian account nein video po hi ama po sa changa viral ania afa te en kol lai te thomno a hak tir lai te le anei le intur abwa se saklai de chu a post fawa pachatak le in pizo tak angalangin mi po in chan puina te po an lo pe fo china mase yangero hi chu kumsang ni somni pani kuma video a viral hian media chuan yang chu a umve nei ti an chet chawani kumsang ni som pali dai to changin sarkarin an chung kwa chhumdol na turle sumle pai chanpuina engelo te hi an lo pe to china dowina chuan yangi pasal chu patling fate chulpui fate enkol le engkim mai boipui saktu mi chetak chu ani na le midang te mu danani amairo chu viewers mo bel abe se wange ni doni anupui video chu arun post ta thota anupui din mun mi tenan mo chuan an ngai to a an ngai ven hleya a ngonga chenin thlungte ele in an chhop sakte a thom noi in bel de chuan mangai taka enkul ani hanti chirwal ni tlat lawani yangi pasal hi dongani ya dong chu Chinese mi puiten anupui din mun an mu rwalin an lo thliar dan a thlak chiang hleya engtin nge anupui a fatenu chu china a thlun thei ti zona lo chuaka Chinese social media weibo a chuan mi puite an thin rim chiama thunai tu ten yangi din mun she chiang sok tura malawat turin an ti bokani mi pui chen khat phei chuan human trafficking mishing manga sum do na te hi ani mai lo mo ten te hiala mi pui chu anum hle hle theilo ani ber towa an thin rim aso san to emawangin thunai tu te tampo hle hle na chi ani to lawa ti chuan yangi te khwa feng party communist party committee te chuan yangi din mon she chang turin man lata a mase an thu chwa siama chuan engkim chu apa ngai veke thil dik lawle dan phallo engma kan mulo an chung ku khosak dan pa ngai ve mai ani tin statement an di chhuakani an statement ti chwa chuan kumsom limi yang chuan kumsang khan sakwa sum ko pariat khan Mr. Dong chu pasala danangin anei thlapa
an pahnih chuan fa pariat an nei zui bawk ani tin an ziaka thunei tu te chuan mihring hmanga sum dawna human trafficking lam hoi engmah thil hmu ani lo an ti boka heti mek lain an thenom tele an chung kwa she thadeu te chuan an chanchin hi hetiang hian an lo sei ve boka yangi chuan rilru lama harsatna aneya wangin afa tele an chung te emo an ina leng lut kum upalam deuh te chu beithuta kutlak ngot mai te aching an tia kumsang hi somni pakhat jun thla chang phe kha chuan a rilru lam hrisel na chuan niam lam apan na sa hle ni ome chu chuan mi pa ngai anga chi thlei thei lovin asiam ta ni an tia Mr. Donga Soidan chuan chain le kholte manga puar ani mai lo chuan ama le ama intinat le naupang ho tinat atum zel seya cheson theilo tura kasiam mai anga yani atia mase Chinese mi puide chuan Mr. Dong le an khwa a thunei tu ti statement ti chwa chuan atilung oi zau tlet lova an chanchin chu a ai chiang le khirkhyap soka chui turin an tia social media ngenna an tlangau puina sa hle boka mi puin thunei tu te thu chwa chu a fel fai tok lova an shia ta wanga an norna chu an asat ema wangin police te chuan ma lo la chale in thu thar wantlang mi pui ma chuan aron tar chhuak le ta a an statement thara chuan yangi ber chuan a hmain a hun kal to lungcha thlak tak mai chanchin alo nei reng maya yang chu a hmain kut to alo ni china ni ome ram ria aum china chuta chuan kut to in a cheng china tuna a pasal Mr. Donga pa chuan a zin kwalna lama yang chu charin aina a shwai howa ti chuan Mr. Dong tenen hian an cheng ho ta lo ni yangi hi hetia kut do ani ma hian no pang chale felpa ngai ta kani china zirna lama po English le accounting a chuan mark te po a mu tha thei hleya ma se alo seilan zela a rilro lama chuan chen lo na anei chawa a hnuah phei chuan kholaya hun mangin kut te hial a do chauta ni police te chuan an chena venga an thunei tu te chu demin Mr. Dong ne na anin nei ma poin yangi chanchin claim talpo she cheng lawa in nei na certificate an lo sem sak te chu thil ti lo top turani an tia chu mai baka chaina ramin fa pakhat chau nei an phallaya engtia fa pariat lai mai yangi nen chuan nei dun ngen ni ti te chu zona le in nyalna na satak arun ni chawa hinga wangte po hian an khwa a local civil affairs lama thunei tu de chu an dem na sa hleya mi puide chuan yangi chu khongai na wanga laklu ni tak tak an jing lawa mishing manga sum dona human trafficking kaltlanga shalte ani hialo mo ti te chu an zo na ni ani lo puin pa ngai takin in nei poni se Mr. Tong hian ati du da ve shim shim chu an jing bokani mi puin an ngai ven le em na chan pakhat le chu heng hun lai hian China rama no pangruk pau a hluar hle maya nule patam takin an fate bau thalang te chu social media an thedar chwai chwaya chung no pangbau an zon to an mo zo tak lo zinga me cheno pang pakhat lingi mel le yangi mel chu social media an han khai khin chuan an lowinang hle maya ling chu kumsom pani mi le kanina bowa tuna hian kumsom thum pasari mi fel ni tura an ngaya yangi kum an soinen chuan ain mel viau maya lingi pate chuan an DNA te chu testir adu ta hialani ti chuan February thla chuan Zhou City official te chuan statement thar an ron de chuak le ta a yangi chanchin le ani na te chu an lo zir chiang thale alonia video lang me chiani na dik tak chu aron soi le ta a video a me chelang yangi tia kan lo soi char char to kha yangi ni lo an ron tia me cheming dik tak chu Xiaohua ania no pakhat kumsumli pali upa yoga village ha Yunnan province a khosa china nia police chuan DNA test anti nuwa chuan Xiaohua mai chu human trafficking victim alone rengti an che chuaka a viral vakna video ti lawa po khan khwai khemle khoi chiat alone photo chin ti shatani chang zokin han soila kumsang kha zakwa sumkwa paru khan jua hau mai nu chuan an khwa a mipa pakhat chu dang suwa treatment la turin afanu chu shwai sak turin atia ti chuan dang suwa chuan treatment la tur chuan hwa mai chu shwai ania
chutah chuan a hruai tupa hian tibo palin huamai chu a chin hriat lovin a bota ni awm e chuti mek lain a chan hriat tur le soizoi tur awm lovin huamai nu le pa te pawh chu an bo ral ve ta dai bawk sia huamai bo pawh chu ngaisak tu le zong tu pawh anum talavani police te chuan huamai ye yangi tia social media an pholan chu a habal na chante soifein aha chu hanhinat na wangin abal tho an soyani mase an khwale an venga cheng an chenum te chuan thil dang dai hemi chung changa hian soituran nei thunga an soidan chuan huamai ye yangi chu jiangsu khwa aronom ti chuan lekha te po athiama english po athiama mase apasal mr tong chuan asoi sa a kut a thlak fo nin an soi chuak ta hlol maya a habal te chu hani natna wangni lovin apasalin asoi sakna lama abal niin an soi boka hemi chuma po hian mi puide chuan police te tho chhuwa chu an oi theilawa jiangsu khwa a mi puide tho soi chuan mi puidang zong zong peng chu a verta zokani thilche chang turin hong kong atangin journalist le mi pui thilche chang du te chuan jiangsu village chu an va tlo don china mase huamai chu an hmu thei ngai lo anin chu an lo hung vek zela tuma in kalpo tir an du ngai lo ni ome huamai chanchin chu a dai thei chuang lawa mi puide chuan thu chang hriat an chak bok sia heng hun lai hi china ramin olympic promote an tum lai ni bok nen china ram social media chuan olympic ai ma in mi puide chuan huamai chanchin chu an ngai vena shwa huamai chuan olympic chu a hlia khu lek lek hialani hemi wang hian lo theilovin police te chuan dikle uluk zoka man laka velfai te ka thotop an siamangai ti an chachang to hleni police te chuan mi puite nurna nataka wangin investigation chu an kalpui le a chuta chuan huamai chu mishing manga sum dona human trafficking kaltlangin mr tong chuan alo na yani ti an soile ta a huamai chu dam phalovin nupuya neya a chen pui ti hriatani mr tong chu mananiya ama baka hian ama a huamai nu in treatment la tura shwai tura arin le atir mr sang chu human trafficking a in nam noya poniyen anman boka he khaisa wang hian jiangsu village a thunei tu som pasari ngot chu disciplinary punishment pe kania an singa parukte chu an na changa bani yen adang pakwa te chu shemna na takan pe bokani february ni somni pathuma chuan huamai shala aleina kunga tilve min nam nei pakwa lai mai chu man le chhui zui anni tamboka nu chuina le indop na akal tak nuwa chuan huamai chu kumsang khazakwa sumkwa paryata khan yunnan province an chena ina chenga kidnap ani ti sha chwa ania ti chuan donghai province lo nei tu pakhat nena wan sanga a chalania hemi nu hian mi shang pali bula shal chhon le nia atopa mr tong bula hian shal aloni tani mr tong chu char shang siam sakania huamai chu dan lo anga aneya wangte tilui na manga chen puya wangte le fa pariat lai anram danin a phal lo anei puya wangte in thubai siam sakania afa pathum na anei zo hian huamai chuan rilrulama chuan shiselo na anei chawa in ngai sakna atur na sat ema wangle akho sakdan shiselo taka wangin schizophrenia te anei chau phatani kumsang hi som pasaria chuan huamai chu apasal mr tong chuan an chung ko chen hauna changal chuakin anin bulbuk te chuan ada shangta a ti chuan chain le kol ti chuan thungin khoya ma chuak theilovina siama chuti chung chuan huamai chu mi pat me chat na lahman pui reng thovin fadang enge mazat ala shin thir le zelani korda chuan mr tong chu kum ko chung lungin tang turati niin huamai chu dan phallawa akola wangle ati shomba ka asoi sakchina wangte chuan shemna chu pekania ani baka hian huamai khesa inrol ve midang panga de chu kumnga kumsari te lungin tang turati anne boka huamai chu atana chenga shwai chhuani yin medical treatment la turin admit ani zuya ataksa shiselna te enkulani nuwa mental hospital lama admit zuyani schizophrenia ane wang chuan media lampuin hankom tum viau ma se
tu ma in an be pop theilawa interview chu phal ani lo shim ani media lam chuan Yunnan province lama wamai ka zenia inchal chu an kom fu hlau maya ani chuan alai zon no bauta wamai nia siatna nei lo thu suin a unau no bauta le tuna police ten wamai nia an chal hi mi pakhat nien ka shi theilo tina soya mi puite puin police te thu soi Mr. Tungan aum pui me chia wamai tia an soi hi abo ma thalak le tuna a mel hi ainang thot lo an ti ve boka tuna wamai nia an soi hi chu a mel alano panga wamai kumnen ain mil lo an ti vele tlat bokani nima sela thodik sha tuma interview nei tum ti chu wamai har satna to wangin an nar zela tunge shitang le yangi ti han shat hi wamai tak tak chu ani ngem nge ani lo zok video a mi cha chu wamai alo ni renga abo ma mel chu adang lam ve ta dewani thei boka chutiang bokin wamai po ani lo thei boka enge thudik per ni tang le engpo ni se me chelaina om takin enkol na chataka don pha alo mom shim towa mi puite hian a chanchin hi an langai ven ringa thodik tak chu alo lang chuak zel tura ngai phot te ang